ole voinia chuanin Mizoram MPSC hnuaia i group B syllabus hnuaia engenge ti arithmetic section B ka khanin kan han en dawn ni a chuan kan han en nga langa arithmetic section kan han ti hianin arithmetic kan ti chuanin maths kan ti mai kha ni a class 10 mo class 6 to 10 hi ani an ti a nima sela kan soi solo tura chong ka ngaya class 10 thleng chau hi ni mi alo ni arithmetic a hian mo MPSC class 10 level kan han ti thin tak na a nima sela class 11 ami te po hi topic te po hi lo chok fo ni chu hatiang khani a hriat chian a poimo thiam a poimo a chuan engenge arithmetic section syllabus a chuanin om kan ti chuan hmasa bera chuanin number system hi ni a number system hi om hmasa bera mo adota chuan simplification nia average discount percentage profit and loss time and work time and distance rules partnership chain rule ratio and proportion simplification a kasai pala simple and compound interest mo SI le CI kan ti khani a mensuration permutation and combination height and distance line graph bar graph pie chart and tabulation ting ho hi tel ni mo SCM le SCF hi om lawa chuan trigonometry po hi om lo ni MPSC a hen ma se kan ron ziak langa chan chu exam thang chung kan hrianga SCM le SCF te phei chu lar lu tuk ringot mo syllabus a chan ziak lang mi lo ni ma sela kan sei du lai chu aron chuang na sa trigo po hi aron chuak ve le zeu zel chu wang chuan tling du tak tak kan ni chuanin heng song song hi kan thiam vek a ngai ni mo chuan tun hnai a exam om te ho han en le lokila kan en mai kan sei du lok lai chu he kan chinna la hianin heng ho hi kan ran sei thin don ni mo avai chu kan ran sei vek thei lo mai thei atama ti tiang MPSC lo chok thin hi atama question hi academic kan zir lai le competitive exam patron local dan khai nang lo em ni chuwang chuanin heng ho hi kan YouTube channel a hianin kan thei ang tokin kan thiam ang tok te mo MPSC lo chok dan thin ang kha aron soi thin kan an tum don ni a kan soi masak du la ya chu exam hnai vai kan soi mai kan soi masak du la ya chu tun la ya Mizoram hnuai exam tur tam me ni mo exam tur tam me ron graduate tharan tama ron graduate ho te khanin atam jok chuan coaching ten kala tam jok chu ti tur nei lovin mani in lama ten thina an hole a ti tur an nei lo master ka kal lo te pon mani katiang khani a mihring din hmun ai nang lo wa chuwang chuan kan soi du lai chu hemi competitive exam tum ve si ma se poisalama har sa tak tak hi ke ngei po kalau ni ve to thina ti ang tong moi lo ni lo se poisalama har sana tak tak nei te tana ron siam ve ka ni a thintlang lama te zirlai tam tak an oma anan graduate zawa ti tur po hrelovin an kholama an hole topa hemi competitive alu ve du si zirngai na hre si lo mo chumi te tana coaching kaldona khopuya kalngai poisa choi ngai hostel fee nen zong kha chon lo to tho tham ve si a chuwang chu mani in luma tanga kalo en theina tan he YouTube channel hi mi tam takina anlo tangkai pui theina tan ron siam ve roi ka ni a video editor thiam ka nei lowa moi to ka ron ti pu ka tum lem lo kaniang angin ka ron lang ve roi mai ni voi ni a hianin ho hi MPSC a chuak thin ho ani a heng ho tang hi chuanin a ron chuak tak tak bik lewa chang kan soi du lai pakhat chu SSC po hian heng ho ba hi arithmetic a hianin om tak tak lo ni syllabus heng ho tang vek hian ron chuak thina chuan SBI clerk kan ti te chuan Mizoram MPSC SSC UPSC banking po heng ho vek hi ni mo arithmetic a kan rin thin chuwang chuan hemi topic som ni pakhat chuang mo hi hemi dang po hi lo om theuh mai ma se heng hoi kan ron soi the ni a I thiam vek ani chuan izia ngatang izia pui ngatang mo
chuanin exam hnai vai hi kan han sei le lo nga khongai tang mi lo hre thiam wala tun lai hian Mizoram hnoi a hian exam tur hi tam em mai ni e kan sarkar a chaka kan sarkar a tha exam tur atama chuan exam hnai vai hi kan sei zu nga MCS hi Mizoram Civil Service ho hi tunkar August ni riat a hian August ni riat a hian an exam don to a chuanin chumi te tan po chuan karon sei le lo nga chuan arts section hnuai mi exam the ho arts la te tan graduate te tan exam the ho karon sei ni ho chuan UDC te ponia September ni ngan exam dona mo chu mi phei chu post somsari chuang ani azat chia ka sei thenawa post somsari above ti me ngom AO account officer assistant account officer po November ni som hian exam dona chu po chu MPSC khanin post khanon siam tha ami wang khanin mani khanin anon ti danglam le ta post somruk paruk ka hre suala chuan post somruk paruk ania ka lo hre sual ne chuan khongai te min lo hre thiam ula chuanin SI sub inspector mo statistics department a po January ni som ni an exam dona post kharok ve nol buka chuan SBI tlak po ni buka chuan Mizoram department hnuaia LDC exam tur tam tak pum bukani chuan khatiang ho khani hemi pialama hian arts section arts graduate lo tan po exam tur kha tam tak horti lama te ri lama te mo enge ne master kal te tan po sociology la te tan DSWO district social welfare officer ti te mo education officer sarkar officer ti te kha exam tur tam tak omni chuwang chuanin exam satlia ringot hi atok lawa tongpong exam pek ve ringot atok lawa chuwang chuan enge ka zirang entinge ka thiamang ti kha apui mo te em me ni chu chuan he YouTube channel hi lo tangkai pui hi kan be se em ema heng ho hi nia adang pu konon siam zel dona chuan kan soi du lai pakhata chu niriat hianin MCS an exam to dona chumi te tan chuanin mock test kan bo sei ni mock test hi question hi ka o ti hian ti mengo sing hi sanga question sing hi sanga tanga singa inkar question hi omani chu MCS exam tur tan chuanin kan cover veka vision IS note GK today te khatiang ho current affairs song modern history modern India economics ti te polity ti te khatiang ho kha mock test kan han buat sei ani a chu kismin application a hen kan da veka chumi join tu chuanin fi tlema zong hi kan han siam ve sang khat kan han ti mi pakhat tan sang khan ni tharuk chung mo kian kha ni chuan kan coaching hi kan han hong ve online coaching ani mi pakhat tan hianin sang khat kan ti ni mo fi hi kan ti tlem em me tharuk chung ani dona chu abik danga kan khoi tur chu mes le reasoning ani chu mi pialama chuanin kan coaching i lo join du ni chuanin hengte hi don tur ani history te polity economics science environment geography governance ethics ti te mock test ti te art and culture mo society ti te mizo khatiang sang kha ni chu PDF hi zakwa mo not zakwa PDF ni dong don ni chu sang khatai ron join chuan ani athakho me tiang hi fee hi kan discount kan discount lai hen ron join du ni chuan hemi number 9362880266 hianin entik lai pona biak thei reng ani ti kha karon soya chuanin classic kan na tran lawa chuwang chuanin mesle reasoning coaching kan hong kan ti kha classic kan na tran lawa admission hi kan la hong meka entik hun chunge kan hon reng don chu kan hrelawa chuan ron lun ma te kha du sakan nianga chuan fi hi cheng sang khat kan ti to kho kan ti to lawa mi pakhat tan ni tharuk chung chuanin he kan coaching ron join ani chuanin PDF hi zakwa mo PDF material chu history geography economics ti te ho zong khani chumia chuanin MPSC MCS syllabus atanga
LDC thlengin mo LDC tanga MCS syllabus Mizoram hnuai exam omzong song chu akuvar kim vek ti kha kan han soini PDF zakua hi idong ngal bukang ti kha kan soini chuan kan YouTube channel hi milo subscribe la chuan kan coaching ron join tu ni chuan description a pu ko phone number ka ron danga hemi number a hianin entik lai po hanin ka biak thei reng ani ti kha kan soini kalome